Lo kal lawk teh Bawihte. Lo hawng teh. I nau e a lollipop kha ei duh a hei. Aw lo khar leh rawh kawngkhar kha. Ka lo khar dawn. Ti ti. Ka kheh dawn em? Demia. Demia sweet ei dawn mi. I fanu mi fanu ni lo fapa nia hei sam hi meh a phal lova chuvangin kan la zuah a nih hi amah hian meh hi a phal tlat si lo a a tap vak vak a lu mehna ah kan hruai a kan ti lui thei lo a a school pawh la kal chuang lo bawk a kan tia amah berin a duh tlat si loh takah chuan tihian kan lo la zuah sak hrin a ni. A pian tirh sam a la ni hei hi a thang muang in tih a sam hi tam lo hrim hrim bawk a ih kan la tan lo hrim hrim. Hillary bye bye comment hi ka chhiar tha hman lo hei hei hian attention a mamawh lutuk a maw. I rai no chu sawi lo, i hrisel lo zui chung pawn i van dawh thei tak ni tha ka van lawm hniau i ka hrisel lo ka nulat lai atang ge chu damdawi in hi kum tin awm hi ngai kha kha i phawt rawh Judy ka lawm e. Samsona ni maw i youtube vlog na ka lo en thin nia aw ka van lo Damian bye bye an tih saw han bye bye lawk teh eh a mu te hmuar hrih chu a mu thun lo ah lo mu a tlai a a tho fuh thei tlat lo mai kha te tang khan ui ka hah lutuk Samuel a chhak chhuak. Khatiang lam chu in zawt lo ang aw. I rai leh tawh alaw. I rai leh tawh alaw tih tawngkam hi engtin nge ka sawi ang? A offensive ka ti dawn nge? A nihna tak chu ni tho mahse chhiar hi nuam lo ka ti thei tawp in sawi dan. Rai leh tawh alaw han tih tawp mai chu. U Sangsa engtik ah nge naute in nei dawn? Pathian zar dam te awm chuan kum thar lam daih a la ni, a la rei dawn khawp mai. Damian a sam rawng kha van mawi nia, Damian i hi maw a sam hi a dum lo a, pianhlim atangin hei ti deuh ther hi ni mai. Baby bump nen pic lo dah ve ve ru. Ka lo story tawh ve khat chu. Sang sang ka hming lamin min lo bye bye ka hming chu Aruati Aruati bye bye. A lian tawh em? Tu maw? Ultrasound in tih khan mipa nge hmeichhia an sawi lo ami? Chutiang hriat theih pawh la ni hrih lo thla thum chiah alawm ultrasound kan tih khan. Thla thumah chutiangin gender la hriat loh. Damian-a kha min lo bye bye tir sang sang tih pahin sang sang bye bye ti teh. Ah, ni dangah kan tih that tir ang. Hmeichhia nei ve tawh ula, chak chu chak awm viau rualin kan thu lo sia, in pa ka va hmu chak, kan pa hi chu pawisa hlawh pawn a lang peih lo. Hei ka hal tuk kan duh tawk mai dawn em ni, khawmaw khawmaw han ding tha lawk teh, siam tha lawk ang chu nangmah hi i awm dan mawi kut zaw chu lang palh ang, khawmaw lawk suh a. Hmeichhia nei ve tawh la ui ka luak a chuang aw hei a mut a fuh vak lo a Damian-a hi maw hmeichhia in neih chuan a hmeltha dawn sia ui fanau ah hian maw kan thu thlawt lo an hmelthat leh that loh te hi kan lo thu lo reng reng a engpawh chu ni se han hrisel tha em em se kut ke ke min piang se. Thla hnih thum chhung lek a thawk thei tur side effect awm lo ngauna min lo hrilh. Waiz ka va hre lo ve. Ngauna kan tih hian maw Mizo hi chu hrim hrim in vun hang ngo theihna hi ngauna ni ngai a awm ngai lo a, hang na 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 chu an var thei lo nih chu in hre em. Ngauna tih a sawi hi kan uar a, ngauna ti lo hianin vun glow na ti ila fuh deuh maiin ka hria. Mahni vun lo pui hi a neih theih lo nih chu maw. Mahse kan. Vun a hrisel hian kan lo glow a, kan vun a nung a, mahni tawkah kan lo eng a, kha kha ni mai. Chutiang ni lo a, vun dum tih varna ang hi chu in in bleach chhuak pawp te ni lo chuan a awm lem lo ang. Juice maw kinah kan la dawn nia, khawnge awm pawh ka hre ve hleinem. Tih tauh khum char char lo la. Mai ang aw hei hi aw kan dah dawn nia min chuk phawt la min chuk phawt la chuk phawt loh chuan ka dah dawn lo khati laiah la bye bye rawh saw bye bye rawh dah tawh dawn juice in dawn tiraw juice in dawn dah tawh dawn. Na ka sam i ti tla. Khaw hei en rawh.